Genesis bung som le pakwana. Tin van ter ko upani chuan tlai lama Sodom khwa an zuk thlenga. Lota chu Sodom khokul kongkhara chuan alo thuwa. Tin lota nan mani alo muwa lom turin ading ta a. Tin amaya leisi in chibayabu ka. Tin ngai te u kapu te u khongai takin in chia lo ina hian ludri ula. Riak ula in ke te silru u. Ti chuan jing taka in thowanga in kal le don nia atia. Nima sela an ni chuan nilove kholaya kan riak zo kang antia. Nima sela an ni chuan a thlem chia ma ti chuan a nena an kala a ina chuan an luta a. Tinani chuan chome asiama chang doidim tello akanga tin an eita a. Nima sela an mutma in khua ami Sodom khua ami te ngei chuan veng tinami zong zongin apuya pangin in chu an fual vel hloma tin lota chu an kova anena zanina inena milo lut te kha khonge anom an ma ni kan pol theinan kan nena ron hroi chhokro antia tin lota chu kong kabula chuan an nena avot chuaka kong a khar le a. Tin ka unaw te u khongai takin chu ti em chuan sual mata che u. Ngai te u mi pa la pol ngai lo fanu pahni kanayani. Mi khongai ula an ni chu in nena karon hroi chua kange. Tha in ti ang apiang in an chunga tinang che u. Heng mi te chunga ero hi chuan engma ti lul suang che u. Chumi awang chuan asin ka in chunga hian an lo lu ni atia. Tinan ni chuan kiang mai ro antia. Tinan ma ni vek chuan he mi rep hi heta om tur hian alo pem luta ro rel tua om tum veya tuna zong an ni chunga ti ai ma in I chunga kan ti thalo le zualang antia. Tin lota chu an bo chia ma kong khar chu ti chiat tumin an ron maya. Nima selami te chuan an kut an zen chuaka lota chu an nena in chunga chuan an nuk luta kong an khar ta tlata tin kong kabulami te chu a lian te in an mit an ti del saka chuti chuan kong khar chu an zong mu zo talowa tin mi te chuan lota nena heng mi te lo hi heta hian chung te dang in yam imak pa le ifa pa te le ifanu tele khot chunga inei apiang te chu khua ta hi roi chuak ro lalpa ma chuan an au thom chu alona satta ka wangin he khua hi kan ti boral don ani ti boral turin lalpa chuan min tir boxi a antia ti chuan lota chu akal chuaka afanu te nei tu amak pa te nena chuan avasoya tho ula hemi khua ta hi chuak ro u lalpan khua hi ati boral donani atia nima sela amak pa te ngai chuan fiam thu soyang lek ania tin coffee nga cha vele chuan van ter ko te chuan thola inu puile heta ifanu pahni omte hi hruairo chuti lo chuan he kho prem na hian in boral veda ange ti in lo te chu an tur ta seka nima sela anlamuang hlesia ti chuan lalpan ama akhongai awangin mi te chuan akuta le anupui kuta le afanu te pahni kuta chuan an chela ti chuan an hruai chuaka khopona chuan an da ta a tin heti hi nia pona an hruai chu nu chuan innun na turin tlan chuak ro innung lam hoisu la phaizola reng reng hian ding heksu tlanga son tlan ro sidilo chuan I boral da ange atia nima sela lota chuan an nena kapu chung ang chu ni su se ngai te ichi lo hian imit atlunga nangin iza ngai na chu itiliana chu za ngai na chu kanum hum himin ka chunga ilan tirani tlanga sazong ka tlan theilawang til thalo tak hian miron nangin ka thida ange ngai te so khwa so tlan nan anai bera khote takte ani boxia o chuta chuan khote takte ani lomi mitlan tir zok ro
ti chuan kan nung don nia atia tin ani chuan hne na ngai te chu thil ko nga po chuan ka zom che ani khua i soi chu ka ti boral lo mayange man mo la chuta chuan tlan ro chumi i thlen ma lo chuan engma ka ti thei don si lova atia chuwangin chu khomminga chuan zoar an vu ta a lota chuan zoar khua chu a thlen chuan leichunga chuan ni a lo chuak to a tin lalpa chuan Sodom le Gomora kho chunga chuan vana lalpa hnena tang chuan kad le mei a sur tira ti chuan chung khua te le phai zol zong zong le khua mi zong zong le leia thil tro te chu ati boral ta veka an puiro chu lota hnunga tang chuan a le hoya chi khon dinga a lo changta a tin Abraham chu zing taka lalpa ma a adin na hmuna khan a han chowa tin Sodom le Gomora kholam le phai zol ram zong zong lam chu a thira a en renga tin ngai te chumirama mei khu chu ro tuina mei khu angbain a khu chho nguta tin heti hinia pathianin phai zol khoti chu ati boral laya lota om na khoti chu ati boral lai chuan pathianin Abraham chu a hrenga lota chu boral na zinga ta chu atir chuaka tin lota chu zoar khua ta chu a chowa tlanga chuan a oma afanu te pahni chu a hnena anom boka zoar khua a omngam si lova tina male fanu te pahni chu puka an chenga tina upazok chuan anau pangzok nena chuan kan pa hi a upato a khovel zong zong tan anga min pol turin leichunga hian mi ba pakhat ma anom to si lova ho kan pa hi wain in tirang khai ti chuan kan pa chi thla mang lova kan siam theinan a hnena kan mudon nia atia ti chuan chumi zan chuan an pa chu wain anin tir ta a tin a upazok chu a luta apa hnena chuan a vumua tin ani chuan a lo mut lai chu a hrelova a thole lai po chu a rehek lo tin heti hi nia atuka chuan a upazok chuan a naupang zok hnena chuan ngai te ni zana khan ka pa hnena ka mua zanina po hian wain in tir le ang khai tin nang lut la kan pa chi thla mang lova kan siam theinan a hnena vomu vero atia ti chuan chumi zan po chuan an pa chu wain anin tir le a tin anau pangzok chu a thowa a hnena a vumuta a tin ani chuan a lo mut lai chu a hrelova a thole lai po chu a rehek lo chu tiang chuan lota fanu te pahnih chuan an pa laka chuan nau an lo pai ta ve a tin upazok chuan fapa a hringa a hminga chuan Moab a sa a chumi chu tun laya Moab ho thla tu hi ani a tin nau pangzok po chuan fapa a hring ve a hminga chuan Ben Ammia a sa a chumi chu tun laya amona thla te thla tu hi ani Genesis bung somni tin Abraham chu chutatang chuan chimram lampanin a insona Kades khua le surin kara chuan hun a khuara Gerar khua chuan a tari boka tin Abrahaman andupui sari chu ka farnuani atia ti chuan Gerar lal Abimeleka chuan mi atira sari chu avarhoi tirta a nima sela pathian chu zana amumaga Abimeleka hnena alokala a hnena ngai te i mei se hruai awang hian mit thi mai inita mi nupui anisia atia Abimeleka ero chuan alapol ri lova ti chuan lalpa mi fel takte po iti hlumdonem ni ama ngei po in ka hnena ka farnuani ati lom ni tin ani ngei po in kanuta ani ati boksi a thin lung thatak pu le ku thiang lim tak nei chungin hei hi ka ti ani atia tin pathianin amumonga chuan ni hei hi thin lung thatak pu chungin iti ani ti ka hria e ti chuan kei po in ka chunga thil iti sual tur chu ka khap che ani
chu wangin ani ama I khoi ka phal lo ni chu ti chuan tuna mi nu pui kha pekir le ro ani chu zol nei ani sia atong trai sakang chia idam don nia I pe kir le lo zongin I thingei don ti khero nang le I nei zong zong ne atia ti chuan Abimelech chu jing taka athova achi lo zong zong kova an beng khriata chung thu zong zong chu a thrila tin mi ti chuan an lau ta ema chu ti chuan Abimelech chuan Abrahama akova anena kan chunga I thil ti hi eng ti zia nge ni le eng konga nge I chunga thil ka ti suala kei le ka kho le tuite chunga hian thil sual na satak I ron thlen hi le thil ti om lo tak ka chunga I ti ta khi atia tin Abimelech vek chuan Abraham nena enge I mua hetiang thil hi I ti le ati le a tin Abraham chuan he khuwa hian pathian tri na a om hau lo nge yanga kan pui wang hian miti hlum mayang ti karin wang ani chu chapa ka farnu ani reng boxia ka pa fanu ania kanu fanu ero chu ani lo tin kan puya alo om ta ni tin heti hiania pathian in ka pa ina ta mi wa vai tir lai khan anena hei hi I khongai na ka chunga I lan tir tur chu ani kan thlen na mun pia nga kanu tra ani ti zelang che ka ti reng ani atia tin Abimelech chuan beram tele bong pa tele boy pa tele boy nu te a hroya Abraham chu pe a an pui saripo chu a pe kir le ta a tin Abimelech chuan ente karam chu o om do yalom I duna pia nga hian omro atia tin sarinena chuan ente inutra hi tangka sang khat ka peta a ngai te inena om zong zong te laka chuan itan mit khuna turani hi I chung thu reng renga hian I fel le to vekani atia ti chuan Abraham chuan pathian nena atong trai saka tin pathianin Abimelech le anu pui le aboi nu te chu atidam le a ti chuan fa te an thing le ta a Abraham an pui saria wang chuan lalpa chuan Abimelech chung te zong zong chu ati ching tatlat hlom si a